Seoul Khopuya Roman Catholic High School at chuan festival an hmang meka Miss Umile Zirlai Pathum Lamin Zirlai no pangho pon an lawm hlom khop mai an Miss hi azein nula pian thiam le meltra hleitling em upaten achang khalei de var anti ang chi kha ania en mai pon akhe vardon ti ariat em ani an school a hian Zirtirtu strict over dan chu dan ani ti chi mit kala anti mai chu a om ve a an Miss le an Zirlai no pang pathum khovel deuh taka an lam vel chuan amit ati kham tak zet khap ngot theih ani big si lova a ei thot lo ani bermai Mr. Cha chu hola tanga chuakin amut afu theilo Christian school ania khovel deuh taka an lama wang chuan halral thil hlan manga in thoi thiang hlim ana phia langle mit kalahi Christian thatak ni in dan le dun le ko tu ber ania Zirlai ho pon an sakei hlau ani ber mai Mr. Cha chuan meichia le mi patlam phezuai a hmuwa an school campus a ti sa taka khosak tum an om ni nge yanga in a zui ngal thuaya Reife a zui nu chuan tukver in hong mu in a endika tuma a musan lo nima sela meiche phekhok ding di hlip chuata lo let nga chu a mu chuak ta phekhok ding di hlip chu a chezuya tuna chuan nu chui tur anei ta phekhok chu thakhat liam ta a an train teacher an Miss Thar Miss Umita ani le nga la thil thleng a chui chuak ani ngat chuan adim lo na sapariat don sia engtin tak ni zelang mo ole video hi like in min lo share sakla channel hi khonga in ilo subscribe ve don ania social media link hi description lama kada boke Zirlai no pangthau tak pakhat chu an class lampanin tholop flopin atlana class a thlen chuan a thian te bula Zirtirtu mit kalakhan train teacher te instratut lai aman chuak ti in a thian te aron thrila Zirlai no pangho an phok lek na sakher mai engram mi po hian instratut ti chu kan lo lom tlang ani hi an train teacher lo stratut tu te zinga amirin hel pathum te chu auditorium lama bitkalan adop mek thu te soin auditorium lampanin Zirlai no pangho chu an chimphei huk mayani mit kala chuan Zirlai no pang pathum te chu dopin ahman ruwa po aden hlom khop maya thingtlang VDP talfiak aya hlo man ruwa a in chhop run mai Zirlai no pang kutlak na man ruwa tan chuan arap thak ma dewani pakhat liamta khan kan lo kir le lok anga eng thil chi ange thleng tu beringe an train teacher chu lo stratut kan chui kir don ani Carson nalzet mai hian chak takin school lam apana school a chuan Zirtirtu Mr. Cha chuan no pang pakhat an test nung bera mak mutlem chu lo pia in amazial aman saka Mr. Cha hian thil dik lo le dan bo chian na hi zol nei ang main a hrechat chat theya a strict baka no pang ziah a hre nea an school discipline kenko tu berani mitkalan Zirlai no pangpang zual deuh a hrem lai chuan Carson in school campus aron thlengta kara trangin an train teacher thar tur Miss Umichu ron chuakin friend strong Zirtirtu tur aron thok thar tur ania amal no nal thirin Christian thatak Mr. Cha pon chil alem kal mai Miss Umichu akhisang le ngala aruang am hi baby machine tan a itom tak zet an Miss Thar chu jinai chuan lo bevatin thil ei turin countrin lam an panzuya Zirlai no pang pakhat lo chuak thutin kim teyu ania dorkai nu nen lo instratu tin teyu hi Zirlai no pang lekha thiam thei le lak takaning he nge jiang chu Zirtirtu domin chuan Zirlai no pang ma
in mel hriat tirna nein zirlai no pangho pon an lawm viau maya mel tha le pian nal na hi chu khoi hmuna po an leng ani ber dik tak chuan domin po hian adu ruve thowa an skula mi pa to phot chuan an hisap ani ber mai Zirtirtu pa chuan jiang chu an du zo turin zirlai te an hrila miang suk phur zong taklo ni in zamo rong kai an zot ngal panga in stratu thian mi pa in nge meichhe in nuam ti zok ti in an zota domin chuan lo chang vatin chithum po akor nen athum ngayem ni ibengi holin earbatin nge bengin zati ti in thiam takin alo changa an school hi an zamo riau mayani domin chuan an hmaloka festival lo tura chuan jaisung mingsuk le teyu chu item nei turin athlang chuaka an misthar jiang hoin item an nei dona mingsuk po phur lo viau ma sela an misthar atel dona wangin a phur thar vele a teyu ero a phur lem lo mingsuk a phur takzet an item nei tura chuan an mistharin a hodon sia phur takani an misu an hisap thina ate te ringot po ti tham fe ania apian akim tlanga an hlim tlang ani ber an skula lak ber teyu nena chuan kan mister hi lo be sei hau suang che kata turani top ti in an hrila teyu chuan angai ven lo thu hrilin miangsuk po angai angam sot teyu an angai ven ve vai chuan a mil chhezok tan chance a chhedon mani festival atana an item nei tur an miss howin an soi howa teyu chu ron lang ve lovin miangsuk chuan an rel ngal panga kumsom chung te me khochak mi finglem chan an chan thin thu le zirlai no pangin fakna hla an salea an festival chu a boring thin thu an soya an miss ho chuan thil thar la ngai lo hlim bok si ti nge an tuma an zirtirtu mit kalangai dan ani lo te ang chu an item nei tur chu lam ania an miss chu lam chinin a zei hrep le ngala miangsuk po atuiral ne hle an zirtranta an school headmaster le Mr. Cha chuan mu in Christian firfiak le tuktan chuan father nena in pona nei na tham khopa ti sa in lam an zira an ngai dan apel takzet Mr. Cha strict room root chuan an Mr. chu zil hlak thra in a hreta ani Mr. Cha chuan Miss Umi chu mu in an thil zirmek chu cholsan tur le Christmas lam hoya herdang lam turin a hrila Archbishop an zinga atel ve dona wangin firdau taka che tir adu Miss Ziangi ero chuan lo hnialin Mr. Cha ṭhin arim takzet min chau boy du su meichia hi ngam lo mangka nei big mi lawani ti in akal santa ani lam chu anjira teyu po rontel ve to in azeifal hle maya miangsik le mai chuara ero anjei lo hle nimasela anjirtirtu nu a it omlu lu aboka thatakin anjir ve zelani teyu le Miss Umi chu in mu in Miss Umi pon angai ven viau maya an school atranga KM nga bil chunga meichia zongjong chu teyu hian astratu theih veka Korean Solomona ani ringot Mr. Cha chuan naupang sual lo hrem le in naupang hrem hi a hobby ani ve pakhata teyu le Miss Umi chu mu in Miss Umi chuan a thom no an siam thazewa Mr. Cha ngai tuana a boitlat anin stratu ta riak achana rin helna mitin a thira ni ber phok ngat sela chuan a hremna sadu teang chu Mr. Cha chuan chherkop zirtirin teyu chu a chotira a thiam kher mai sual do lerbok han hrem dona le khathiam vei fu ang chi kha ania a boi thla kani miangsuk le jaisung ero an rilru a chaklo lai leng khopa ni khata period ruk an neya period sari an hremang zi ania hrem tur turin school an kal ani bermai teyu chuan Miss Umi chu library a muin Korean word thlenna chan an zota a chan ma in akis ngal thuai maya meiche cheng aman to ani bermai hetlangwal hian Mr. Cha chuan thom hria in azonga an biro zak mai an miss pon a hre le big chuang mi lawani teyu hi
Jaisung te chung kwa lo langin anu le pa ain an fapa kumsom pasari mi Jaisung chu alandan atarzoka ahmai achur baka en mai chuan an chung ko thla tu bulani arin hialani nimasela tarhlema se tlangwal thalai alani vea anu le pa chuan mutirin TV asaho an enduna anti danzirin chipchiar takin anin stratut ta ani miangsuk le Jaisung lo lang le in school an pan le to a mitkalan achak thina wangin miangsuk hian mi pat mei che na po ni lo mi pat man ruwa apai tro awangin bek anin a thlenga Mr. Cha chuan Jaisung chumanin a mel atar ai a man roken arab siya Mr. Cha ṭhin arim takzet Miss umile domin chu in mu in Miss umi chuan Jaisunga mai chuar chan le a mel tar em chan an zota domin chuan hrilin Jaisung hian damdoi diklo ein a mai a chuar pha a mai mai po ni lovin a kap thleng a efeka mihring dam lai zinga nei heavy ber ani phata ani hring mi zinga amil pui anei velo mayang ti hlau khopin nuai lama a hosa ani Jaisung le Miss umi chu ti in Jaisung chuan an malisa ami patna ron thowin ti ngai na dang heklo le an Miss nung zang ado tarun mai an Miss chuan I malis pa in I khupin I dotel thina ni mo ti in an zota khup tiat loi apai wangani ril rulak pen nan lu koki khup le ke an sa azi pha deu Jaisung chuan doctor mu in anei heavy uchuak lutuk chu abeidonga depression anei pha ani ate hi chu ti len dan a maya alien to ti te dan awang ang reng sia sertan po ni se a size a boi pha ve don lova a kezi hlok pon hlep then se puk lu na tur alawan tho wang ti turang kha alania anei lian lituka depression anei pha hialani doctor chuan lo en sakin angai tu ana aboi ngal vek Jaisung athil chu hum hal sak hial an du ani Jaisung chuan depression anei na satul tula a englo alen ema wangin aril ru a ha ani father mu in ati sa chak na achu to chuan raipur ang main a omlu azel boxia father thuron amamo ani father chuan ithil chu a in pe vele ding di hlip vakla azia mayang trong traina awanga te theih po ani to lo ti in alo hrila alian lutuk po hi ril ru ha na tham atling ve ani yang amut te hian a ngat chot thrin ani festivala item nei tur ho chuan pool an khel howa Miss umipon athun zei khop mai hanrem lo dop ma se athun thei mai zela miangsuk pon an pool khel chu azamo theyang ber seng lutin an Miss mulain athun ta si mai ani miangsuk hian an Miss angai zong uchuak bika adu zia thute hrilin an Miss chuan test na a mark som kwa a mutlin chuan a det tur thu an hrila miangsuk le khazir ngai sak ngai reng lo pon le khazir atum ve pha ta du ber nei nan chuan km zani chuang kan kal ang do kha ania le kha chu an zir ta tak taka a thian te pon an ra phialani a le khazir na sal tuk chu a mayang ti hlau khopin le kha azir na sa ani an thren oma a thian azir lai puite po miangsuk le khazir taimak ema wangin an nu le pa ten an hau pha fo mai thren oma le khazir taima deuh chiaring deuh an hian chung ten bin hauzi lam chu an zir le a Miss umi hi a senior ve to a teyu hi adu ru ve tho teyu ta chung kwa hi thotlai do sela chuan an mowa watan mai po a hre big lo senior lama chung ko tho ma lu tuk mowa tan ero a hre ve hle ani Mr. Cha le domin chu in mu in anin hiala Mr. Cha chuan trongkam bol ho mangin biten party in an kova a in thiam thei ngang lo father chuwa mu in asual apuanga Miss ziah ngi wanga a boi thu te hrilin father chuan ingai zong ani chu idu wanga ni chu I boi ti in alo hrila Mr. Cha po mangai na khur puilama atlulut don ta test result an puanga miangsuk chuan mak ni in mak som kwa a mu phalo le chia awan duai le tlat nimasela question fel hel a oma wangin mak ni thau an bel le a tuna chuan miangsuk pon an Miss angai zong theidon ta an Miss si amol chil to a anei theinan chuan engpo a huamani ber
mis umi ho tur chu kara an luta miang suk alo om reng mei mis umi chuan pona chuatirin mis umi chuan atlan sana sai gala zuin anin na sakher mei tak chuan mis umi hian miang suk khi adu hlol lowani ber zana chuan in phone in miang suk athin rim kher mei an mi si engtina motaka shai ruya stratut nge atumani Mr. Cha chu tunlai deuh takin a in thuama mi ziangi chai thluk nge atum a che danvel zong thlakin a in Lalzeii overa mel cheda uzei hi chu a meya pa in ten omlama an kaltlat atum lo dawa che sualin an he master 10 an muwa tum lo dawin pong sual case a or pha trep nge movie tira khan kan lo kir le to anga festival chu an tranta mi ziangi le anau te pawh lam turin anin buat sai to a miang suk chuan an mi su vok khurna peka a tho vela stratut atuma chutia an buailai chuan an hun aron thlengta thatakin an lamah an hmunom hle atira kan hmuang khan Mr. Cha chuan miang suk te thian pathum kha adopa tu beringe an mi smut pui hriat chu atum engchi nge thil thleng hriat ani lova miang suk khan an mi su damdoi manga hrai ruin alo stratut nge hriat ani to lo domin loin rolin zirlai no pangte achana thudik tak chu mi ziangin damdoi a in ma khan an hun a thlenga a in man talo a phei khok ding ti hlip ti chia in jina ta abuna damdoi chu domin khan lo in jina a peve a miang suk ro man na ten omlutuka wangin a in tilo tur zok anin stratut pha ta ani